Vawiin 12 nia tihian ahh Delhi ah pan dawn a ni tun video hi a rei dawn a a video a rei ni lovin ahh clip ka dah tam dawn a a chhan chu thawhtan nia kan interview tur vang a ni a kumah an ti leh anih chuan mizo tling te an lo awm ve chuan experience atan rawn share dawn a ni. Tunah hian zing dar ruk leh Delhi khawpuiah a awm a Kishangarh atangin ka PG atangin ka chhuak chiah a ih scope minar sawtah Nirman Vihar Lakshmi Nagar lamah interview turin ka kal dawn a ni scope minar ah zing dar riatah reporting a nia heta tangin kilometer 22 vel a nia hmanhmawh lutuk lovin a kal dawn a ni video upload zauh zawng a. Uber lak ka tum a minute thum chiah awm tawh a an rawn cancel a ngeiawm khawp mai Uber pahnih an eng lova min cancel sak a chuan hei kan nghak dawn ta a ni tawp ber minute 10 vel a la ngai rei khawp mai eh January thla khan he kan interview tur hi notification a rawn chhuak tawh a chuan February ni 23 ah. Guwahati ah kan exam a Mizoram atangin pathumin kan exam a chuan kan nau pakhat hian Gujarat atangin a exam bawk a chuan vawiin hi kan thleng leh ta a ni kum dangah hemi exam exam thu hian an la ngai lo a hei a vawi khat na a ni tunhma chuan gate recruitment atangin a ti tha ho khan an la mai thin a interview turin an ko tawp zel a tunah chuan computer base. Exam a awm phawt ta chu chu kan exam phawt a chuan chumi hnuah eh thla khat vel chiah chiah aniang result rawn chhuak a February ni 23 ah kan exam a March ni 28 ah niin ka hria result ka rawn chhuak a chutiang vel chu a ni umm nakum lamah hian a awm leh a ni kan hre lova a awm leh anih pawn mizo eh thalai te tam thiam ber rawn exam turin ka sawm nghal chu a ni. War Memorial India Gate luh ve ngei chu ngai dawn a ni phei kawt a vawikhat chu U_P_S_C piah lawkah a lo awm a U_P_S_C saw tlawh ngei ngei ngai nalh khawp mai hmuhnawm mawi tham khawp mai luh ve phal em chunga zing karah hian. Helai hi ka interview na hmun tur nia scope minar a chhawng a sang khawp mai chhawng 14 na leh 15 na kal dawn a ni ka awmna atang hma ang reng khawp mai vawi nileng hun hun kan tum dawn hetlai hian pawh ni rawh se a sang khawp mai. Interview dawn a ni building chhungah hian lian khawp mai. Tunah hian interview na tur hall ah kan thu lut tawh a. Candidate an awm duak tawh a an chho hian an rawn kal phei bawk a thu phei dul tawh mai mizo chu keimah chiah ka awm leh dawn a nih hi midang department of engineering lai dang ho pawh kha O N G C emaw P S U exam dang hi lo an exam ve ula. A hlawh leh thil dang chu ka sawi ngam lo nuam kan tih zawng a ni lo maithei mahse exam tam hrim hrim hian experience min pe tih hi ka sawi dawn kan tling emaw tling lo emaw exam ve hrim hrim tur technical tan phei chuan Mizoram aiin technical a tui tak tak tan chuan Mizoram aiin technical knowledge experience a tam duh zawk a P_S_U a thawk hian. Chuvang chuan eh he video lo en in lo en anih chuan in fate in lo entir ve anih chuan ih ram pawnah thawk se Mizoram ah eng debut na chance a awm ngei ngei ang sorkar ah kher lo a chhan chu central project an khawih tak tak a central in project lian deuh deuh a rawn kal tir ziah dawn a chutiang chuan experience nei ve tur khan ih ram pawna lo thawk hmasak te kha tha ve a ni aw. This is my brother Victor, new friend, met guy from ISM. Yeah, I used to make some videos, huh? But just really. Floor sawmpangana sang tha vet vet khawp mai lang phai dup thei lawm le. Document verification nei zo chiah a tunah hian mess ah ei leh inti hmasa ber ang ahh sandwich leh chai ni dawn a ni document verification a rei khawp mai. an uluk bawk chuan mizo ah hian hming thlak an tam vak lo a uluk deuh a ziah thin tur mizo hming ho hi document ah buaina awm loh nan hei hi scope minar top floor atanga new delhi khawpui lan dan a ni saw tlaiah sawn a lang pha lo maithei a tah sawn kutub minar a awm a boruak aaa bal darthlalang a bal tawh saw lai a lung ang deuh saw kutub minar a nia. Sawmi bulah sawn ka thleng a kalkawng an thui zia helai hi kilometer 22 vel ania chuan tunah chuan interview chiah ngai tawh ta a ni interview room ah kan lut tawh ang. Dar khat leh min sawmah ka lut a chuan khat leh min 25 velah ka chhuk a zawhna har lutuk lova Mizoram basin zawhna a tam thung a. Chuan technical ka tha lo tih ka sawi lawk a technical ah min dah lo va min zawt vak lo a hydraulic fracturing min zawt a chuan Mizoram a ONGC hmalakna min zawt a kan oil khur neih eh ONGC na oil khur an neih zat kha kha min zawt tel a ni chuan kan chhang thei lo pek a amaherawh chu H_R question kan tih ang chi erawh chu ka chhang pangngai viau a. Ka tlin leh tlin lo Pathian thu thu nia mahse experience a tha khawp mai interview hi kan hu phurh leh lutuk thin a mizo te hian interview a ngai sia kan kal peih lo kan ti hmawt zel a hei chu a fuh lo a ni tiangah chuan ehh U_P_S_C level chu kan sawi thei lo mahse hemi technical line ah hi chuan H_R question a chhan chu computer base exam a awm tawh avangin eh technical ah chuan tha vek tawh tur a kan ngaih ania H_R ah interview questions kan chhan that leh that lo zirin. Ahh an tlin leh tlin loh kha chu ni tawh mai ka tlin ka ring lo tuna ka rin na takah chuan mahse experience tha tak a ni ka tling ve hlauh a nih chuan a lawm ang sawng ho zawng zawng saw ka interview pui teuh nia mechanical chemical leh petroleum an ni deuh vek a ni. Chuan kan inbuatsaih telh mai loh group discussion a awm a group discussion stage thum a awm a hmasa berah topic an pe a chu chu kan discuss a pahnihna ah chuan prioritize ih one company chhunga an duh ang chi kha an prioritize tir a chuan pathumna ah ih case study kan nei a chu chu tih thut kum danga awm ngai lo ka hria kum danga awm ngai ka hre lo chu chu. Tun kuma GD an talh hmasak ber a ni maithei a hmangah chuan exam gate atangin direct recruitment a ni thin a tunah chuan ti zawng hi kan ni tawh e engmah harsa chu awm lo mahse thla muang lo. Scominar chu kan zo fel ta tikha chuan result nghal ni tawh mai hahdam deuhin haw tum tawh ang aw midang a kum lamah exam leh leh theuh turin ka sawm nghal chu a theihtawp lo chhuah ve rawh u a ti ve ringawt a theihtawp chhuah thin ang tak takin beidawng lo ang u aw beidawng lo ang. India Gate National War Memorial Helai hi upsc khan tling ka hria a upsc lane a ni tawh ang bank of maharashtra. Union Public Service Commission U_P_S_C C_A_P_F exam ah kan tling ve ang C_A_P_F exam ah kan interview ve leh ang. Nuama Kota House Indian Navy Kota fighter te an nei ve thlap mai. Gurgaon Gurgaon airport air force station chak a awm tawp tel kal luh ve chak a awm tawp defence hmun hi chu hmuh nawm thei a ni. Ei leh in lam kan han che dawn ang e ahh tunah hian Thuampui veng thar ami ehh Pu Ramtea tlangval a la nia chu chuan min treat dawn a ehh ambience mall food court ah kan thut vang tawh a ni e ahh a fel khawp mai tu emawni miss kha chuan a hre nghal ang a hmuh chuan. Sawtah sawn kfc a awm a indian food lam a awm leh a saw lamah sawn kan thil ei tur zawk hotu pa in a va ngaihven mek a an thahnem ngei mai an zi nuai nuai mai vai ho hi lo bengchheng khawp a ngawih hle hle an thiam lo a ni vai ho hian maw. Vai tho saw pawh vai tho he lam pawh hi vai tho he lamah pawh vai tho ambience mall chung berah food court ah a chung ber ka ti ve ngawt a food court ah hotupa in treat dawn a pu Ramtea kal khawp mai tiang. Chaw eia insawmna chang te hi hriat a tha khawp mai. Navy zu tha tam ngang mai. Man chawi a luh ngai loin tian a ni mai Qutub Minar eh naupang laia zirlai buak an zir thin te kha a tak ngeiin kan zuk hmu ve thei a. Tha ve hran pa hrim hrim dar sarih ah an hawng dawn chauh a India gate lamah kal ka la duh sia National War Memorial ah a tlawh theihin ka hria N_M_C lam saw ah N_W_C ah N_W_M a nih chu National War Memorial lai lang chiang lo lang chiang khawp mai a chhunga lut nei ang reng tawh mai ka nghak kher tawh mai. Banner chu kan lut dawn a ni dar sarih ah gate an lo hawng hlauh a chuan tihian ih kawngpui leh lamah hian ticket kan la a main entry tur a ni lut phei nghal ang hmanhmawh lut tur war memorial ah war memorial ah kal ka duh. Entry check in zo chiah a tlawh nghal zung zung ang khi te khian kal chhan chu lo ding ta luah mai a helamah hian monument an lo ker ve bawk a Mughal period Itumisha ni a thung a. Kut kut in ai pak tih te eh a sau fe hei hi mitdel te tana hemi. A awm dan eh hemi khaw khaw chhung te mai ang aw hemi chhunga an kal kual ve theihna tur tin ka kal chhan ber chu helai mi chauh hi a nia a nuam hle mai a saw le lo ding tiang ruih mai a. Ahh zing dar sarih ah gate a inhawng a dar sarih ah thleng chho nghal a ka ute nute te chu an la mu a min kalpui hman ta lo a chhuk lamah basement hei hi meter 172 tih vel kha a ni thin ka hria khawpui hlui ahh an cement hman hi hriat a chak awm mang e aw i kal hual vel reng reng teh ang la rawh ka pu ina a thil tih pakhat Taj Mahal a tlawh ṭum a tiang kan ti ve ang a main eh a hnuai berah ka ding a pen engzat nge pen engzat a kual nge a railing ah a railing ah kan pen kual ang pakhat hnih thum li nga ruk sarih riat panga sawm sawmpakhat sawmpahnih sawmpathum sawmpanga sawmparuk sawmpasarih sawmpariat sawmpakua hnih hnih khat hnih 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 thum hnih li hnih nga hnih ruk hnih sarih hnih riat hnih kua sawmthum. Thum khat thum hnih thum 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 li thum nga thum ruk thum sarih thum riat thum kua sawmli li khat li hnih li thum li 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 nga li ruk li sarih li riat li kua sawm nga nga khat nga hnih nga thum nga li nga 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 ruk nga sarih nga riat nga kua sawm ruk ruk khat ruk hnih ruk thum ruk li ruk nga ruk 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 sarih ruk riat ruk kua sawm sarih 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 hnih sarih thum sarih nga sarih ruk sarih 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 riat sarih kua sawmriat riat khat riat hnih riat thum riat li riat nga riat ruk riat sarih riat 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 kua sawmkua pen pangin ka pen sawmkua ka thleng a ni. Aww ka nu te tal hi lo hruai fel a tha tur a nia hei eng view a nuam ang reng phian mai hei hi khawvelah eng nge minar sang ber tih a ni tlatin ka hria kuttum minar hi. Hriat loh theih ve. Kal tlang phal loh a ti daih zui a kar theih loh. AI AI hmangin tunlai aw tunlaia thiamna hmangin han design tha sela a hmuhnawm tham ngawt ang le. Hei a ruang am tur anga hmanlai khawpui tiang taka cement lah chu nghet phian cement hmang ngei awm se helai a cement lah chu nghet phian a mi zawng zawng kal hnuah kan kal ve a ni hi. Ka hnung ami chu IIT campus. Hei hi UPSC Union Public Service Commission building a ni. He in lo tlawh vek tawng chu tih lai India gate National War Memorial ah martar ho chibai kan buk ve lawk ang over tak pawn kan buk maithei a ni. Tui fountain fountain lang thei lo mai la pawi lo. Hei India gate lu zum ah chuan le saw saw lai saw ni ta a ni R D cadet Lalruat dik a ho chuan an hrethiam nghal mai ang chu maw ai ha January ni 26 hriat chhuah awm nghal rum rum mai a. Ka va tlawh hial dawn maw le thui ang reng chiah a pui khawp mai. India gate chu a ni e duaiin ka tlai hret a ni. A hma lam atang ve thungin lang aw lang ve thei ta deuh lam tih hi chuan India gate To the death of the Indian armies who fell and are honoured in France and Englanders nge Mesopotamia and Persia East Africa. Gallipoli and elsewhere in the near and the far east and in sacred memory also of the also of those whose name are here recorded and who fell in India on the north west frontier and during the the third Afghan war tih a inziak a ni chhiar a har khawp mai India mera Sawi leh thin ang saw lai lang thei tawp ah sawn building pakhat a awm a ehh cadet Lalruatdika S U O te chuan a hrethiam ang chu maw. Camera tha te video tha te han neih ve chak awm ve video camera tha te saw laiah sawn. Luh an phal loh na hmun a awm ngei ngei dawn a C S S central secretariat complex saw tlai gate barrier an dah na thleng saw chu kan kal dawn a ni a bak saw chu kal an phal dawn lo phal ka ring lo tian camera man ho hi photographer te camera man te. Photographer ho hian inhlawh nan an lo hmang ve zel bawk a khilai building hmasa ber khi central P W D ania building an sa thar ngei mawni hial a helai lane hi January ni 26 live a en ve thin T V a en ve thin ho chuan an hrethiam nghal mai ang. Helai len hi helai hmun hi an road show na kha ania ka kal chak mah mah hma ka hmanhmawh si ril a ṭam dawn a saw lai tawpah sawn pu kalama te ho khan awm ṭhin. A thui vang vang hle mai ka kal kem khat dawn chu ka kal tawh lo maw le aw sawlai India gate atang khan ka kual hrim hrim ka kal nan ka kal dan a kual hrim hrim a Mansingh road sawlai thleng saw kal kan tum dawn a ni a bak saw chu la thui em mai kal tawh lo mai haw na tur a hla dawn em mai. Nge kal leh lo lo dawn aw saw lai mi saw a la nia thleng phei peih tawh lo a nep thlak hle mai tan takin ah eh kalna tur thil tih tur dang ka la neih vang zawkin an duh tawk dawn a ni a thui rem rem khawp mai beng saw tlai sawn thui deuh alo awm a piah saw la ni leh dawn a thil dang tih tur nen sawlam sawn chu tlawh hman tawh lo mai a tihian O N G C corporate office Delhi Vasant Kunj ami ania ambience mall piah lawkah hian a awm a helai hi. A hma lam atangin ka lut lo lak lo a, hnung lampang atangin ka la phawt ang a, hma lamah ka va hel dawn a ni tih hian chuan ka haw tlang tawh ang. ONGC office helaia thir sen a hliah deuh hi hei hi SRP sakawr rawt pump a ni eng hetah hian an dah ve ngawt na chhan hi aw hman leh a ni bawk si lo a an vawng fai bawk si lo a nge tun hma in hetah hian oil an lo la chhuak tawh zawk a ni. ONGC Din Dayal Urja Bhawan green green energy lam office an tlat mai hei chu. Helai bak chu luh theih awm der si lo a ONGC chu lang ve kur mai.